Ka channel min lo thlir sak tu zawng zawng te in zavai in chibai leh vek ule. Hei vawiin hi October ni 24 kum sang hnih leh 25 ania tunah hianin ih kan thian hovin Spain lam panin kan zin dawn a chuanin tun tumah hian eng nge aw ka rawn dah ang ka tih laiin tunah kan zin dawn tak avang hian nikuma kan thian hova ih Portugal a kan zinna kha ka la dah lo tih kha ka hre chhuak a chuvang chuan tun tumah hian kum khat vel kal ta chiah chiah a Portugal a kan kalna kha ka rawn dah chhuak dawn a ni tunah hian. Bathroom Indian lam India lam hotel pawh ang lek lek a ni hi awm dan vel hi an chei dan vel hi alright awi a vai tawp a nih hi ah vin nu phet lu kan se ut. View kan nei nih hi van tih zia em. Lisboa khawlai ah an thil zawrh vel hi kan la ve thuak thuak ang e ti hian thian te an kal chak sia chuvang chuanin lak muan duh deuh pawn inghah tir reng theih bik loh maw. Heti lai street thla hi a lian tawp a nih chu ti hianin lehlaman khawlaia thil zawrh ang chi kha ti hianin kawng tluahin a awm thla ta vek a ni khit atang khan a awm thla ta char char a chuan sawti laia lai saw kalna saw ka thiante a ni ta mihring kalna pangai a ni ta sawti lai saw chuanin a piahah sawn kawng piah ah sawnin shopping na ti mai ang high end ang chi thil to tak tak saw lah sawn an zuar thla bawk a ni hei hi ih kan kal hmasak in khaw ti lai deuh ah khuan kan thleng a nitin a kan kal na ania tun tumah hian tlem in kan han thleng hla deuh a Lisboa khawlai ah ti hian tui luang an siam a ni a cheina a daihlim chho ta vek a ni helai street hi thui tawk a awm ta chuanin an street siam dan hi hei. Lung te reuh te te an rem khawm ta a ni maw ti hian Petere hian in a awt tawp a Portuguese style kan ti mai a Brazil ah te pawh Portuguese vek an nih khu Brazil ah te pawh ti hian khawlai ah hetiang hian in an siam ta a ni mawi deuh deuh in khu ti lai khuanin kan chhuk thla zel ang a a center ah phei chuanin A vaiin ti hianin tui luang ang deuh hian a awm ta a ni maw ti hianin an siam vek a, a zia nei vekin an kal tir a, mawi tawp a nih chu. Kan kawta lung kan rem dawnin Peter-a hian hetiang hian tih ve ka duh ti char char a mahse a lo tih chi reng reng lo a lo nia chhan chu Norway ah chuanin vur a tam lutuk avang khanin vur tlak hunah khanin khawvawtin a ti a ti sawn ti mai ang vur che vel leh maw ice khatiang vur khang leh tui leh tih vel khanin a ti che a ti che nasa dawn a chu bakah vur paih motor in ih a cho a cho chhuak ka ti dawn a ni mizo tawngin ih vur a paihna lamah a ti khawk dawn chuvang chuan hei tih chi lo ni. Khu ti lai deuh khu center a nia a zia an siam avang hian ti hianin a chhuk a chho angin a lang ta a ni mahse a straight a sang lai bik a awm chuang lo maw mahse a sang lai ang khan ti hian a lang a sang lai bik awm ang hian a lan phah tak hi ti hian a mawi tawp mai heti lai hi Lisboa Lisbon sap tawngin maw Lisbon khawlai central. A sen tum lai tak a ni. Hei hi elevator hming thang deuh mai a nia chuanin a siamtupa hi Eiffel Tower Paris a siamtupa ina a zirtir chhuah in a siam a nih chu. Hmanah pawh kan chho tawh tho va mahse kan thiante zinga pahnih nupa pakhat hi la kal lo an awm a. Chuvang chuanin kan tih tawh hnu kan ti leh dawn a ni tunah hian. Hi se film. Kan ding kan nghak rei lutuk a hei ruah sur hman tlat a duain a hmuh chian theih dawn loh. Khun a bik hi ka up der. Lisbon khua chung lam atangin a lan dan a ni a hei hi mahse a sang tawk lo hei step hi an khar tlat a chhoh theih lova eng nge ni chhan ni. Pakhat tan euro ruk zel kan pe nih chu khati laia second engzat nge chhohna lai te kha. Hei Oslo ang deuh tho khanin Oslo ang tho khan hei a chungah hianin an tram hi a chungah a inkhai ti mai ang maw hrui zawm zel a kal kha a nih chu helai hi an main street heti lai khaw district lampanga an main street a nih chu helai hi. Yeah. Yes. Heti lai hi an khaw hlui lampang maw tun hma atanga an lo lo awm hmasa veng a nih chu Alpha ma tiin an ko ta a ni. A thui ang reng a mahse kan awmna hi a hniam deuh va, saw ti lam atang sawnin ka lo film tawh si lo a chuvang chuan a lang chiang vak lo a ni. Skal vi ikke gå videre? Ja, stilig. Lisbon tram hming thang a ni hi hei hi. Å kjøpe en veske hver Kjøpe en veske hver? for oss. Ja, hvis det er det som gjør deg lykkelig, så skal jeg gjøre det. Nå er vi bare fi tre damer, ikke Ja. fire, så det, det må ikke være så vanskelig. Hei kan thlenna hotel restaurant a nia pawnah hianin kan va chhuak ve lawk a ni tihian. Du har sagt alt for meg òg. Utfordring for deg nå. Utfordring er for deg nå. Går på jobb hver dag for å bygge opp nye generasjoner. Hun er en vakker kvinne blant de spre... Må være blant de sprekeste på Birketvedt. Skål! Sou escravo dos teus carinhos, essa minha primavera. Mulher da minha vida. A tristeza me invade, força. Quando falo, se me atormenta a saudade. Quando falo, haja ciúme à vontade. Er det godt? Yes. Er det and? Den var god. Perder o meu coração veio avisar esta nova realidade. Não quiseste compreender. så god. Ah, vent litt. Tihianin cafe te reuh te te an nei ta a ni maw cozy tawp a nih chu tihian hei hi an typical Portuguese typical cake ka ti dawn mi hmun tin an zuar a nih chu kan thlenna hotel ah pawh khan kan ei vak vak tawh mahse hei chu tlemin a lian deuh hlekin an siam a a chhungah khuan creamy deuhin sweet deuhin a awm ta chu chu coffee nen a tui tawp a. An coffee siamna te pawh saw lian tha khawp mai a quality pawh a tha. Ser dere alle sammen? Du trenger ikke komme ned. Sånn. Helai hi an sakna chhan chu tun hma a Lisbon khua an venhimna tura hmelma lo kal an hmuh zung zung theih nana an sak a nih chu hei hi mahse saw queue a sei lutuk a line a sei lutuk a chuvang chuan kan nghak dawn lo ni keini chu kan lut tawh tho va chuvang chuan kan thiante hi luhna chance an nei ve dawn lo a ni. It's great to here be here in Lisbon. Yes. The weather is a bit windy. Yeah. But the temperatures are good. Okay. So we just had a delicious Italian meal. Yeah. And now we have looked at the old, very famous castle that you can see Yeah. in the behind me. Yeah. It's one of the oldest monuments in this uh, beautiful city, uh, and uh, it has rescued the city and defended it for hundreds of years. And earlier today, we were in the coastal city of Setúbal. It's a beautiful city with a lot of old town buildings, beautiful boutiques, and delicious coffee. And there is also a possibility there to go and look at the dolphins. There is a lot of dolphins just outside the coastline. And now we are heading to the Sea Sea Riders Monument here in uh, in Lisbon before we go into the monastery. And tonight, having a great Indian dinner together with my friend Lucy Voye. Sawti lai a lo lang saw monument an sak Portuguese hovin ih hei thil hmu chhuak tu kan ti mai dawn mi entir nan Vasco da Gama telin mi chi hrang hrang helai Portuguese thil hmu chhuak tu ho ti mai ang khang ho tan an siam kha ania chuanin a hnunga bridge lo lang saw U_S_A a San Francisco a Golden Gate Bridge an entawn a an sak a ni mahse Golden Gate Bridge aiin saw saw a sei zawk a ni maw. Kan hriat nual tawh ka ring a Golden Gate Bridge kha chu mi tam takin intih hlum nan an hman thin kha an zuan thlak na thin kha a nih chu maw. An zuan thlak loh na turin net siam te an tum te khan te an siam ta em ka hre lo a hmana ka chhiar dila video vel ka en a ka hriat dan chuanin Golden Gate Bridge ah khanin kum khatah average in mi 24 an intihlum an zuang thla a nih khan ka hria a. California vawikhat kan zin tumin kan inkhalh dawn a mawni kan tia motor kan hei ar a mahse hemi bridge hmuh tur ringawt a San Francisco han kal kha a hla lutuk a chuvang chuan. Kan inkhalh ta lo a ni. A rin awsam ha list ila hawp e. Bar en. Ya hawp. Ya. Lungrem lampang an ngai pawimawh a ni Portuguese ho chu an khawlai hi a mawi tawp hmun tin mai hi ti hianin an chei a he monument hi sangkhat zali sawmruk atanga sangkhat zakua sawmruk inkar sangkhat zali sawmruk ah hianin an lalpa dum Henrik a thi a chumi hriat reng nan chuan a thih atanga kum zanga hriat reng nana sangkhat zakua sawmruk kum a an siam a nih chu a lehlam atang ve thungin. Sangkhat zakua sawmruk daih an sak tawh ania heti laia intlar ho hi sawi tawh ang khanin tunge an nih kha ka hre si sia tawh lova an thil ken neuh neuh leh a thenin khi fei te an keng a a thenin ngun hnam te an keng a a thenin hrui an pawt a tikhian khi khian awmzia nei vek a ni. Thil hi buaithlak ve deuh thin chu tihianin kan zin kual kan zin kual a kan zin dawn hianin thil hi kan zir kan zir a kan chhiar kan chhiar a chuan kan theihnghilh zui leh a ti hian tui tak tak history a tui tak tak ni ngai a Petera hi ka zawt leh thin a ni hi chu tui tak tak a nih vang hianin thil hi a lo la hre reng thin a kei chu a hun lai hian ka zir ve ngial thin a mahse ka hre rei thei lo a chhan chu kan zin nasa sia hmun hrang hrangah hriat pawlh te ka ching a nih chu maw Vasco da Gama chauh kha ka hriat pawlh loh awm chhun a ni. Ani khi chu Portuguese a ni tih kha chian avang khan ka hriat pawlh lo ni. E a saw ti lai saw min nghak thap tawh mai. To Antependia in Portuguese Labasco. Heti lai hian motor park ho hi engtin nge an khalh chhuah dawn tih ka hrethiam thei lo ni engtin nge a park pawh an park luh thei zawk ni saw. Engtin nge an khalh chhuah thei ang tih hi a ngaihna kan hre lo ni hei. Thank you. Chuan he lal in hi kum 1938 1934 vel an luah tan ta a ni an lal te an emperor. An ram hruaitu te maw Lisbon a awm reng lova heti laia an holiday an holiday va hmanna tura an sak a nih chu ti hian chuan mahse kum sangkhat zakua sawmah khan an ram Republic Portugal Republic a nih takah khan ih an awm thei ta lova ti hianin tourist kal nan an hmang zui ta zel a ni a chhung khi a mawi tawp a eng eng emawni hei ih khawnvar nalh tak tak inkhai te chuanin an furniture te pawh a mawi lutuk a mahse vawiinah hian luh an phal ta tlat kan lut thei ta tlat lo a vawiinah hian a chhan chu mihring an tam lutuk avangin a lut tur kha limit an siam a ngai a dar hnih hnuah a luh theih chauh va mahse football kan en dawn avangin kan kir leh dawn avangin dar hnih kan nghak thei lo va tunah hian a pawn en tur ringawtin a pawn enna ticket kan lei a nih chu. The story of Christ, so he's born on the top. Ah. And then there are Oh, yeah, different sure. things in the Ah. Family tree kind of. yeah, family tree. Heti lai hi tun hma in heti lai lal in an sak hma pawhin an khat zaruk chho vel atanga Nun ho hei Catholic nun ho te khatiang chen nan an lo hmang tawh an lo sak sa tawh a nih chu. Klar e? Ya. Son. Siyempre ba? October thla tawpah pawh hetiang khawpa mi an tam chuanin July August vela mi tam dan tur chu kan hrethiam mai ang a tunah hianin darkar chanve chhungin mi zahnih sawmruk an luh tir zel a ni a chhungah hian maw kum sawm kal ta kan kal te chuanin saw sawti lai chhung te ang te sawnin a chhungah sawnin hmun thenkhatah phei chuan keimah ten ka kal a ih. Ih ka tawng te thang khawk rum rum khawp in keimah in ka kal a ni. May nge June thla kan kal kha a ni ta. Tuna erawh chuan a ngaihna a awm tawh lo. A chhunga luhna ticket pawh kan chang tawh lo ni chu ti hian October thla tawp ni tawh chung hian maw. Ih khawvelah hianin khawvel hi a thang zel a internet khawvelah kan awm tawh avang hianin ih hmun chi hrang hrang tlawh tur hi mi hianin an hriat belh zel a ti hianin mi in pawisa an nei tam telh telh a zin lam an uar telh telh a. Nikum hmasa kan thiante kal pawh July an kal ta, khu tilai kawngpui atang khuan an intlar chho tawh an ti a ni. July thla phei chuan maw chuan darkar tam tak an nghak a ni sa ah chuvang chuan an fapa kha a thi dang ta mai a ni awm e, a thi dang han tih lah lu hai a, a tlu dawn ta mai a chu chu a pa hianin restaurant ah sawn a luhpui a, a chhung an lut ta lova tah sawn restaurant ah sawn mutna an siam a, a mu a. A nupui leh a fate dang pahnih an lut a tichuanin a chhunga hmu ta lo thak a an pa hian chuan tunah hianin hei a chhung hmuhna chance kan nei dawn kan tia a nei leh ta chuang lo anih chu vawiinah pawh a pawn vawi hnih a hmu ta ringawt a nih hi chuan keini sawi tawh ang khan a chhungah kan lut tawh a kum sawm kal ta velah chuan tunah hian a pawn kan en leh a kan thiante pakhat erawh saw chu an vawi khat kalna ania a chhung. An hmu dawn lo hrim hrim a nih hi. Dar hnih hnuah a chhungah hianin luh theihna ticket a awm a mahse sawi tawh ang khan football kan en dawn avangin kan kir leh ngai se Lisbon ah. Chuvang chuan tah sawn coffee kan in ang a kan haw ve leh dawn a ni. Ok, kjempebra! Fantastisk! Ta og Vær med, da. Ja. Du liker å være litt i forgrunnen. Ok, da. Ja, det er så fint her. Se opp! Er det mye å se inne? Ok, greit. Det her ligner litt på den kinesiske mur. Ja. Ja. Det kan jeg tenke meg, det. Den er jo breiere Ja, og snirkler seg ikke sant? lengre. Det er det. Så, så er det å sikre det de sier det er skjult. Jeg er litt usikker på sola. Da. Ja, å, nydelig. Ja, det er noen sånne fine sommer... Det var ikke bare keiseren som hadde sommerhus, jeg tror. Det var flere. Love couple! Ligner på slott der. Har du vært på Høghuset på Bryne? Høghuset på Bryne? Ser, ser du der? Det er Ligner litt på sånn slott blokk der. midt i Bryne sentrum. Her har de jakka ordentlig på, Lucy. Maybe some Moorish. This Arabs who ruled here before. Det finske flagget her. Pass på nå, Lucy. Her blir det Ja, ja, gjør det. Ja. Sånn. Veldig bra. Der. Smil. Veldig fint. Tusen takk. Hæ? Aldri. Cristiano Ronaldo in kan zawng apartment pahnih a nei a Lisboa ah hian chu chu kan zawng char char a kan thlenna a thawk pa khanin heti lai Tivoli atanga building pathumna glass tam deuhna zuk en tawp rawh u min tia chuan a building thumna kan tih chuan hei hi pakhat pahnih a ni ta Tivoli atang sawn hei hi a ni tihna a ni mahse hei hi chu a neihna a rei tawh a chungah khian a chung berah khianin apartment a nei ni awm e chuanin khi ti laiah khian a chhakah khianin ni kum hmasa khan a lei leh a. Cristiano Ronaldo in ka rawn kal pel leh e vawiinah hian a chiang tawh khawp mai chu nimin khan kan haw kha khiti lai kan thlenna hotel min hrilh tu pa kha hei hi a ni em ka tia aw ni e aw ni a chung ber khi a ni ti ta chat a nih chu khi khi kum sanghnih leh 18 vela lei tawh a ni a chung khi a chung ber khi a zau tha khawp mai pawn atang hi chuanin a chhung a lang thei si lova hriat tawh thin loh maw heti laia tlan thin zingkar a tlan thin pakhatin article a ziah ka chhiar a chutah chuanin zingah eng ni ber nge ka chiang tawh lo thawh leh ni zing a ti nge chutiangah chuanin a kal ka hmu thin a rawn chhuak ka hmu thin a tlan chhuak tur hi mahse a hnung deuh hlekah ka tin an zui zel a ti ni. Tul vak lo ti mahse Peter hian min kalpui a nih hi. Engpawh ni se khatiang khan hei hi Ronaldo in ania tih khan an ti chhuak vak vak lo mahse apartment to tawkin eleven million million dollar million 11 in a lei a ni tih kha an dah a khuti lai kha chu hman atanga neih sa tawh a ni maw tuna mi hi ni kum lawkah a lei a ni. Lisbon khua a apartment to ber ti zing ami a ni tih kha an ziak tawp a he park hi a lian khawp mai a hei kan kal chho ngat ngat a thui tawk kan kal chho tawh a tikhuan tui finriat a hmuh theih tawh te tang hian maw khaw an ziah dan chuanin heti laia. a rawn khelh tan tirh Lisbon a a pem a amah hi Madeira thliar kar atanga lo kal a nih kha maw khutah thliar kar chhim lam deuhah khuanin Portuguese thliar kar a awm a chuta tanga chuta pianga sei lian chu a ni ta a rawn lar tan tirh a rawn thiam tan tirh khan Lisboa hian a rawn pem ta heti lai hmun vel pawh hi a awm na a ni a chenna hmun a ni tih a nih chu. Rua. Rua Castillo 203. Ok. Heti lai hi khiti lai a chung ber khi Cristiano Ronaldo apartment lei thar chu nih chu dollar million 11 man a nih chu khilai khi. Chuanin park tuna ka tih lan kha Heti lai bus din thup na hnung hi a ni ta a ni maw? Hmun tha lai tak a nia chuan a view khi a khawthlirna khi tha tawp a tuifinriat te a hmuh theih vek dawn a ni chu tang khian kan va kal nal nal e tikhan engpawh ni se a pawn atanga hmuh mai lo chu kan ti thei si lo va. Khi step te awmin ka hria chhungah khianin kan zoom chhin ange tikhian. Okay, skal we go? Hei a number maw 203 tih khi ni ta hei hi ni ta ni. He kawngkhar ah hianin Cristiano Ronaldo lut a lut ve tawh thin a nih chu. Tikhan duh tawk mai ila, chu chu a lut ve tawh thin ni tih kan hriat kha duh tawk ta mai ila tha maiin ka ring. Khu ti lai khu pa berin dawh thei takin min nghak hram hram a ni. Tun atanga minute 20 ah hian kan thiante nen football en turin kan inhmu tawh dawn ni maw? Chuvang chuan kan kal chhoh deuh zar zar a ngai. Thawk hniam tawp. Hei kan hotel kha a ni ta a ni maw? A pawl darthlalang pawl hi. Sawlai saw min hrilh tupa in tuna kan lak kha a dik e a dik chiah tih nih chu a uk kha maw. Yeah. Okay, thank you. Siap lang khe. Oi oi so lai na sei lutuk so lai so. Hei hi Portugal ram pumpuia an stadium lian ber a nia mi singruk leh sanga an thu thei a nih chutah hian maw chuanin saw ti laia ding tlar thup saw an inhnghak an queue a maw ka ti mahse player te kal tur an nghak alo nih chu player an kal tlang dawn nih chu sawmi te dinna bulah sawn maw a fan ho tak tak an ni. Kan thian ten jersey len tum a nih hi. A nalh ka ti tawp phei hi ka lei ve tawp dawn maw ni ka tia a man zat hi 75 euro. It's a bargain. It's a bargain no ha. Saw ti laia an jersey lei ho saw. Euro za tawp a nih chu. Wow, Sophie! Tihian hei a luhna tur hi number a awm ta a ni chu maw gate number kha a awm phei ta vek a awm kual phei ta vek a ni tihian gate number khawi gate number berah nge kan kal dawn ka hre lo a ka zui ve tawp a nih hi. Concert ah pawh ti zel hi concert tam tak pawh ti hianin stadium ah an nei thin ta ni maw heng hunah te pawh hian tihian gate number chi hrang hrang a awm ta kan ticket nei a zir khan police an awm thap mai veng turin hei. Sawn. Oi. Oh my god. Tunah hianin second half an tan chiah a an lo la lut kim leh lo va sawti lai sawn sawti lai saw vip ho thut khawm na ania an rawn lut leh tep tawhin a rinawm a chuan sawti laia a bang sen ho ti mai ang saw lai saw tlema vip ho thut na eh a player nupui te ho te maw khatiang ho thut na tur an siam a ni awm chu. Chaw ei tur kan zawng a ni. Tuna kan zinpui te kan thiante kan zinpui hi chuanin chaw ei tur kan zawnna reng reng hi kan luhna reng reng hi a man lam khan ngaihtuah ve vak lo a ni maw? A nawm hmel a hmasa ber kha luh tawp kha a ni tawp zel mai a ni. Det er lov å smake faen. Se en rose koster 75 euro. Portugal a an five star hotel a an breakfast hi kan film ve hrim hrim ang e. Norway hi breakfast ah chuanin a tha pawl ber nia sawi a ni a khawvelah a tha pawl ber ti mai ang a tui pawl ber leh an beih nasat ber ram nia sawi a ni ta a ni mahse hetiang hi chu three stars leh four stars inkar vel a nih hmel Norway angah chuan maw. A chhan chu Norway ah chuanin eitur a tam lutuk chi hrang hrang an siam nasa lutuk maw chuvang chuan hei eng nge ni Norwegian style deuh a nia. Bacon nia English. A hotel a lian lo bawk a chuvang chuanin a tlem a nih hi hrim hrim in mahse bread hi chu thlan tur chi hrang hrang a tam ve khawp mai hei. Rua Augusta street. An street pawimawh ber an shopping street thil to lutuk lo thil pangai mi pangai tana an thil zawrhna a ni helai hi. Sawn he dawr hi a hran bik a Cristiano Ronaldo thil hman ang chi a thawmhawk vel te a hran a an zawrhna bik a ni. Nei. He tram te reuh te hi a lar tawp a chho tawkin ti hian a kal ta mi tlem te chu a chuan thei a tun tumah hianin kal chuan leh kan tum a mahse kan chuang hman ta lo a ni thil dang eng emaw kan ti nasa lutuk a sawn. House nest hming an lo dah ve a khi.